clear tu ten zavain che bai le vek ulle itukin chu youtube pa kan luta chuda chung kamit la ngal em mai thil ka mu ngala taite an high school le higher secondary school ho lunglei district ami ho ma e heta hen rui hlo an banner atanga en he chuan rui hlo do na ti te le sex te hiv chungchanga inzirtir na ni om takani hetiang he poimo khop mai tun lai hong zali somli ti vel te nem po ni se a in kung kai chong vi wo me helam panga awareness kan nei tam hi chu a hun to tak zetane kan thalai te roi lo wangin an thina sa em maya chu wangin hetiang buat saina changan hre he lunglei district an ho tu te hi an fakom ka ti khop mai chon tai te an teu lo mai ti hei zirlai ho ma an sa ni puile viewin ka ring clear ho chawango engkang titange ni zo fale zonte trian san thi ngam mi hoi se sa from ma sam ai lo suan to ra to na an sa mai do nem ni le mai don go so far don't rally sa sang ma sa mai no va kan lo ni hela hi ala na khare ve toin ka ria chuti rul ro chuanin ala tun lai hle mai ka ti ala thu kha hi mizo te hi thian chan thingam en ti sarang ma po zam ngai lo kan nia amaro chu rui hlo ma te hiv ma te hianin kan zam na sata hle mai chumi min fui phurna sualna doral chu sang do tura min fui phurna hla nia katiang thian chan thi ngam khopa aril ru huai sen le heta sarang ma po zam ngai lo ral ma po zam ngai lo khatiang nam ni si kha enga tinge hetiang sualna doral ma hian kan zam ta kan zam reng mai do nam ni ateu lo mai ti kha ni a tun lai boruak hong zali somli ti vel chaute nen po a in phaman chho khop mai tuna cha tai te anaron sa chuaka hei po hi a hun khop mai tikha kan sei lang do shim asak dan te chemical chho dan te khachu an chho nga la sei chho zel turai ngai ngo tin han hoi ve la kan wang khop pui lai tuan sual na do ra lian sa lai tuan an le ve le kan sa mai do nem ni le kan to mai do nem ni le kan tai le deu lo mai ya deu lo mai kan sa mai do lo so far do ra le sa sang ma sa mai lo va kan lo ka aron sa sok thale viwa atai te zai te hi chu han soya han comment na enge ama sot na tur te po han sei ve chiam tur hianin kan thiam na te ten ke mani po in kan wa hre thui lu tu bik lawa chu ti rual ro chuan tai te hi chu azai a o hi a fitra in ama ataksa shim po a fitra hetiang hla satur hian a fit tok ka ti boka a hla thu zong mi ma sa chuak tur hian a fit tok ani
ama a invong mel en reng hen ama a invong ti hriata tin rui lo laka te le hetiang mi pat me chet na laka te po hianin a in zoom thei berte zinga mi te po ani mai thei mi nun chung rel chu kan var he chung lova amaro chu midang te fuya khatianga ma va motivate tur kha chuanin atling berpol ani ka ring hetiang konga hianin en ton tlak chhozel sela ei zai thiam kan ti tele mi thiam pui kan ti te po ne se an thiam na ngor an ron lar chhuwa pui thina he hetiang hi chuanin an la reilo te khatiang te kha a hril te chiam poina langlo an nun chhun zom dan an luan chhuwa dan o khatiang chi khanin an ma ni no na la reilo te khatiang zong kha a hril thina kan milar tam tak te hi an lo che sual photo thian chumia chuan chuta chuan thiam eng angin eng ang poin lo bon ma se an talena khanin lo bon ma se an nun dan dik lo wangte tin an nun en ton tlak lo lut tu ka wangte an ni turang ngo po ni phatalo hi tam tak an omane jo chu tiang chu an ni velo na tur hian an nun hi film khur chho zel sela lar hi thiam chho zelin midang ta na en ton tlak an role model ni hi tling chho zel se train ka hria kan milar te trong moi lo ne lo se ming hliau na nei kan tam ta hle maya kan thalai tlei rol zok tena an en ton thin an ni sia chuwangin hetiang konga hianin kan milar te po hi an tran thar zel hi ngai hle in ka hria chu kan soidu ani chu Thiên hằng hơi về lila cần vang khúc quy lại tuan xuân na tura lian sang lại tua lần đến về lệ cần ra mây đôn em đi lệ cần gió mây đôn em đi lệ ra mây đón lâu dấu pha dấu mà lên xa sáng mà xa mây đâu vai gần lớn chân ta cần lấp ôm mình chân rút đi ở vì ai không về khalai tak khania a signature ron lang le ta tinon lok ăn ra mây đón lâu dấu pha yêu lâu mây ăn ra mây đón lâu dấu pha câu là lệ xa sáng mà ra mây lâu vang gần lom ni ra mây lâu vang gần lom ni em không thể ta nghe a sai dan te a sak dan zong te kha chu ka soi to lo fanga a mai ro chu he hla poi mo na hi an thailand a train ka hria tun lai khovela he la hi a poi mo khop mai tun lai ya kan nula te a bik takin nula te Instagram lama sexy tak ten an live thina chu ta sun rui tak ten an omen zu an in lai te po enge an
lai fa khan an tilang thin ni om tak ani chu tiang ang chi te chu atam hle ni in an soya chu wangin he tiang chi te chu chu tiang chi zong te chu kan thalai rampon a om heta ram chunga tanga kan control phak si lo mi tam tak ten he rui hlo hi enge tleirol zok te thang thar zok te na an ron ngai san theina tur khopa in lak chang kan nan te hian an mang tatlat ni hian a hriat ani chu wangin he tiang thil thalo lam hi kan copy chak sia chu wangin he tiang thil thalo laka tleirol rol zok te an him zel theina tura tuna an buat sayang awareness campaign te hi an buat sai tam deuh a tha katia tin kan soile du chu thu mi in minute somli lo soita chu mi thu minute somli an soina an rel ru ne theilo chu minute nga lek hla mi nan ron sakhian an rel ru ne theitlat chu hlapawar ania chu ang chen in hla hi a tho na mul ai chana thok na ne tikha kan soi do tu na tai te hla sak po hianin mitam tak rel ru hi chu engtin mo tak chuan asiam karing a cho tho thar karing chuan in hla hi poimo ma mi in nam i su te an siamin emo ram pum huap thilan ti rengin theme song nei chung an kal chuan a strong big train chuan tuna po hian chu tiang zonga an ron kal chho puya tin heng hla te nena an ron chom pol chho hi a tha khop mai tai te an thiam nan an thiam na te an theina te rong bol nan ram tan le pathian rong bol nan mangzel set in du sakna ka hla ne